Nancy in Rose Mayliatlo. Mongsle Bumble te in mu nu zan ani a. Chu mi zan chuan Bill Sykes chu Adam Sam lova. A chaw le boka. Anom na pindan korong taka khumru taka chuan amuthal dera. Korfual balzet maya ha a. Amoy mulpo chulkar khatlai me to lo ani wangin a sei le a. Rethe sa na kalain a handam lo zui boksia. A thin a chelur maya. Fagina chu Bill Sykes le Nancy runtlo turin alo lenga. Bill chuan kartlon khan khungei om fagin. Heta engma ti theilova ka le reng lain piaruk na ilo thokani lo mo. Ati a. Fagina chuan na thila wangin London chua sanin kakal bawalom. Ka the ngil reng reng lo che. Ati a. Poisa ka mamo ani. Nancy hi omlo peise chuan ka thito hialang. Ati a. Fagina chuan. Chuti chu Artful Dodger local huna poisa karon ken tirang. Ati a. Nilave local a the ngil pal thea. Chu ba ka enge mo chuan lam siamin a mangdei theibok. Nancy yan zui chesela. Poisa chu ron la ro se. Ti chuan Nancy chuan Fagina chu azuya. Bila pek tur poisa Fagina na chiar lai chu. Nancy chuan alo nga ka. Mongs alo thleng ve chia boka. Fagina le mongs chu chong chung lama anin zui chawa. Nancy chuan aru ka zuin anti ti chu kongka a alo ngai tharu a. Chung mi te pani ron chuk thak le lai chuan alukhum te khumin kalturin a in pe man che ani. Fagina chuan a poisa chiar sa chu akuta ahlana. Fagina chu enpo en ngam lo. Chong chunga an thu soi khan ati lau em em ani. Poisa nena Sykes anen avathen le chuan a chawa adang lep maya. Aril ruchi ai chu Sykes alaka thup atum le a. Ani la chuan poisa chau chu anga ivena. Ma se na ki na chuan mithi ang mai ni dang var vekalom. Eng ti ziange ati a. Ani chuan eng mani lau ati san maya. Lim tak anga chong atum tleta. Zan reide unu chuan Sykes a intura amuthil na damdoi apul tela. Amuthil nar vele lukhuma khuma puana bata in achua santa a. Katlai lutuk em long chumo ati a. London ko puithlang lam topa. Hotel lampan chuan akal mokmoka. Kong kharveng tu nena chuan. Miss Maylie khungayin min mutirte ati a. Kong kharveng tu chuan a inthuam na chu ahan ena. Lutir chia angai lava anam sona. Nancy chuan. Khungayin ka mungay turani ati lom loma. Tungay ni kati ang. Ming soyin omzia nei lau. Engay mudu chan. Chupo soya tul chuang lau. Nancy chuan ati a. Mang anmel takin tirka may tsechevel chu a enkwala. Tubere mo hiyan. Kay may tseretay tak thul e lahi minlan chonsak thaylom ni. Ati a. Sia lo zinga rirunem de uber pakat chu aron empea. Eng thunge tlen tur chu aron tia. Miss Maylie fala biak kadua ni ti shilro. Tupoy mo takani. Ati a. Nancy chuan ama le Miss Maylie tenundan chu. Ahan khai kinchina. In person tak ani ti siya. Nancy chuan ahun zong zong. Kotler le London ko pui swal na mun sang sanga amang toa. Ma se chuti chung chuan ama thil thati du na ala om thawani. Rose ne na athen chuan. Min lo dang boy vela. Thinrima kalde may ka du don rum ruma. Ma se kalde ila. Naki na ita nalapoy don siya. Ati a. Rose chuan. Chuti angan lo ti che chu avapoy te lul em. Tu na engay lo kalchan minhan shilto ta che. Ati a. Amel kungay na khatle a o kanem tak avang ringot chuan. Nancy thinlung chu atui zava. Amit tui atlata zoi zoya. Kay male midang tenun na po tu na hiyan ikuta karon ngadto na ni hi. Penton Villa pu brown loa te ina changa Olivera nuk chua ka. Fagina nena pele tu may tsiya kakania ati a. Ay nit shay shaya. Nang mahimo Rose chuan makati le may. Ni e chu may ala nilaw. Tu na hiyan chung mi te nena ta chu. Tu na hiyan karon ril ruwa ni a. Heta hiyan kalaw kala. Tu na itil syat teka kasil tse ni ti an syat ngat chuan. Min that nge nge yang. Mong saan ti hi isyato ngayem ati a. Rose chuan ay ati a. Ani chuan na syat tse hetay ompo hi sya. He muna soyri kasyat vang tsawa ronzong mutay tse kani a. Ati a. Rose chuan. Ani tak chu soy zero alaw ti a. In suam tura Olivera anron shwaya changkhan. He mong sahi karing hlel chana. Chuta Fagina le mong sa titi kangay tharubuka. Mong sa chuan
Oliver chu an nauten khatia abo nu khan ti palthil thuwa an mu ti an soya mong sa chuan Oliver chu alo zon ruk reng ani ti asoi boka engwanga ngai ven ru reng nge ni phe chu ka shilava fagina nen inrem siamna an neya fagina chuan Oliver chu alak let le thei phot chuan mong sa chuan poisa tam tak apedon ani Oliver chu ruk ruwa a cher chwa thei phe chuan poisa tam le zwal mongs chuan fagina chu apedon bok Rose chuan ruk ru a inga tan nge atia ngai thlak chian ka tum lain mong sa chuan tukver chana ka thla a mulawa chu wang chuan ka tlan cheta ni ka mutalo wang wanga ni zan khan mong sa chu ka mule chawani Nancy chuan atia ti chuan engtin nge fagina mule tura local ani a pindan le lama tangin an ti ti chu ka ngai thlata a mong sa chuan Oliver ani na dik tak khailan theina om chun chu limonga a om dai ti asoya a she chiang bertunu la chu a thi to boxi ti asoi nui chungin mong sa chuan Oliver poisa chu him taka ama ina kol thu soin Oliver chu ruk ruwa tan tira an man nuwa jail an tan tir hun a chang ti asoya mong sa soidan chuan apa ro zong zong chu ama a khom veka Oliver chu da bo adu ni in alang ti chuan fagina chu Oliver an man thei dan tur ngai to tu ta na tua ti chuan jail a tan tir anianga a thil ti swal fin fian ni chuan an khai hlum mai don ani chu Rose chuan mak atil tuka a oi lo rum rum hial ani Nancy chuan chu mai la ni lo tu man an man chwa don lo phot chuan Oliver chu ama nge na that mayang ti mongs chuan a soi ani chu tianga ati thei don lo chuan a ve renganga a ro ro chun vek na dal tu chu ti kya na tum don ani mongs chuan fagina hne na kati hlum theyang kana Oliver o na tur thang ka kam dan phe chu shiala marketing otang po ati hial sin ati a aman mo to a akal bon shat chwa ma a kirle vata du ni Rose chuan a u nau pa mo ati a Nancy chuan ni e Oliver hi tunge ni chia a pian le murna te hai chuak the ini nga chuan pound sang tam tak mongs chuan a peton chemole ole tuna chuan ka kal to nge ati a enga tinge chu tianga shom taka siam tu te hne na chuan ikir le kherang tlangwal tu emo ka kawanga ani chuan mun hi ma da mei don che lom ati a Nancy chuan kalome ma se ka hole to zo ka nge anjinga chuan mi pakhat poisak nei to vak lo hi oma midangin heng thu te hi ka shil che ti an shat fai chuan an that nge nge yang keima sahim na zon wang ringota thla thlam chu ka theilawang ati a Rose chuan ma se heng thil min ron shil te hi nangi kalbo te si chuan enge tangkai na ni ta ang Oliver chu engtin nge kan pui theyang ati a Nancy chuan mi tu emo fing tak izong chuak anga ani chuan he thuru khi avon him puyang chea raman na po asiamin thuro na petheyang che ati a Rose chuan ani le mamo huna mu theidan tur chetal min shilla ati a nangma chawini local nge yanga tu ma hne na ma ikal na tur chin ishil lawanga tu ma in an zui chein an en thalo chenge ani ti min tiam thengem ati a katiama che Rose chuan ati a chu ti ni chuan a tha ni chu cholni zana piang hian kadam phot chuan London Bridge a zandar som pakhat atanga zanlai thleng hian kaleng vel thin ati a Rose chuan ani poisa tlem tal hilaro nurin omle za om takin ikho sadon nia ati a Nancy chuan cheng khat ma ka lalawang pathian in mal som che ro se nula du om ati a Nancy chu zan khothi ma chuan apil bo tangala Rose ero chu athil sha te som khomin chera chuan achuwang wang thunga pu brown lo an thu dikasha Rose chuan Oliver chu pui adua ani na dik tak khai chwa saka zaom taka anun chhote inana besak aduni ma se Nancy nun na atana alom thei do na wangin athuruk chu apwang zar du lova ti dan tur angai to anasa hle pindana aron tlan lu pa in Oliver chuan pu brown lo ka mutala umaile Giles nen kholai kan leng du na chuti lai chuan pu brown lo a tolai lira tanga achuk lai le ina alut lai kan mu a ka khur na sel tuka ka han po thei lo pha a ma se a omna address chu kala tho tu na chu ta chuan ka kal don ati a Rose chuan kal ngali la ni mailom ati a chu pa chu athil ti tuma chuan tangkai thei hle donin a ringani tolai lira ka utira ti chuan Oliveran pu brown lo chen na veng a soilam pan chuan an kalta a
an va thlen chuan Rosie chuan Oliver chu tolai lira lo omri turin atia ama in alut ta a Rosie han lu lai chuan pachatak pu brown lo chu lekha chiarna pindana a champa ner de unung pugrim week nen khan an lo om du na coming to Rosemary ania mana ka chan du tak laka khongai na sa tak i lo lan tir to a chanchin sha zui zel i chak po ka ringa chumi chu Oliver twist ani a Rose chuan atia pu brown lo chu a ham hai hle a engma soina chang shelovin akadeu hawa nakina chuan Rosie lama a thuthleng chu a potnaya nula khano pang chanchin du om lo tak thak thleng thein tur chanchin du om min shil thei chuan han soite mule tu min na satakin ka be ani atia Rosie chuan Oliver a chanchin pu brown lo te in a chwa sana changa a chunga thil thleng zong zong chu a soita veka e khai chanchin lom om i ron thlen ani chu khoya nge no pang chu tu na om atia pon to lai li ra son min lo ngak pu brown lo chu atlan chuak wata Oliver chu azuk pana an pani in an ron lu tu na pi bedwini akawa an hanin mukhom chu an hlim tak zetani Oliver le pi bedwin te chu an lo ti mial miala chuti lanin Rosie chuan Nancy chanchin kha papani te chu alo shil ve thunga pu grimwick chuan Nancy chu manadua pu brown lo chuan in beng dai te chung miswal ho man khom chu katum ber po ani lo hi kan film khur le anga yang Oliver anu le pa te tu te nge an ni ti kan chui chwa photanga ya chuta aro khom tur chu akuta alut tur ani ang kan nula i du lo zong taka kan chet kha lokna om mi bok lawanga hemong sahi malkhal theila in puan ti rangai ni ani pe chu ruk rupolami po ani ve lo le ngal ama saberin kan nulai kha mupotila mongsa mingko mu turin kan ti anga yang ani lo vek chuan apian mangte min shila khoya nge mu thei aniang ti te kan sha tanga ya hetianga kan ti hian athuruk engma kan puang zar lawanga atan po lo tur om lawang atia ti chuan Dr. Losburn pi meili Harry meili te po anthil ra man hi shilve tha antia Oliver ero chu engma shilve lo ni se antia pi meili chuan hemiata na sen so zong zong chu katum vekang Olivera ka pui theina ani phot chuan ka in hua me alo ti a pu brown lo chuan a tha e ti chuan cholni zana Nancy muturin Rosie hi London Bridge a ka wazuyange alo ti ve boka lim takin anin chen ta hloma miswal pola mithar Nancy in Rosie awatlo zan tak khan Noah Claypole le Charlotte te chu London lampanin anon chuak ve chi a an nei ang funin an puwa kongpuya an kal zela nakina chuan tuman an hnu an ron chui theilo nan ti in kongpuya tang chuan an penga kongmu mal lo ko thler chim taka hian an lut ta a Charlotte chuan oi ka chaw lutuk engtika nge kan thlenang atia Noah chuan phun reng reng su omlowila chu khamuna tang khan i chuak theidon mi alawania o sawar beri te poisa boma poisa kha ilani lom ni atia Noah du tak itana lom kalak chalutuk ka koltir che ni lom ni Noah chuan atia diktak chuan hetia poisa a koltir chan hi chu loman palta se poisa kol tu chu an mananga ani chu ahim don ani ti angai to awang ani Noah chuan hey the three cripples khwalbuk kan thlengta khwalbuk thatak ni in an soi ka sheto ani atia Charlotte thil putlai chu alak saka ama putlai nen ti chuan khwalbuk chunga apuluta bara chuan putar pakhat fagina anti hi alo thua Noah le Charlotte te chu bangkil lama pindana chuan anin ngata dokan kilin an thua beer le sa an cha a bar ngak tu barni chuan thingtlang lam mi khwal kan nei don ani hi ti in fagina chu abia a pindan inkar ong atang chuan abi tira fagina chuan somi te pani so ka ngai ven du zong takan ni nula son mi pathu so a oi khop mai zirtir dana thiam ani nge yang bengcheng su o until soi ka shedu ani atia Noah chuan Charlotte hena miza ompa ngai tak anga om ka du ani mithi kwang siam ti vel chu ka du to lo nangpo nuza om tak angin inung chho to ang atia nikhop mai Noah ma se ni tin kan poisa iphi kan mang phai zelanga engma kan nei lo mai don sin atia
poisa ip lo po ti ro tur tamalom mi ip te thil a te mi in te dak phur to lai lir te bank te po ti ma se nawa chung te chu nang ma chawini ti theinang sharlo te chuan alo ti a ni chia chu wang chuan engpole mozom karil ruk reng ani nangpo itangkai ngotang nufing tak inisia fagina chuan a hria du chin chu a hreta an pindana chuan avalut ve a an hma chuan chi bai bukin avakuna an bullok to kana chuan thutna arema barnian beer in tur a chop sa chu han in pop popa nowa lama a hoya hetianga zu ina por taka nitin ei tur hian poisa ipa poisa a man phai zel angai nge yang a han ti a nowa chu azam hle a adang deuh sop sopa fagina chu anui hwa hwa a mang ang ma ta che in ti ti kha kalo hre ve mai me lom shetu keima chau ka ni hi in van nei ve ni atia poisa la tu chu ama hi lom ke ka ni mi alo tu lak po ni se ka ngai sak love keima du da na kho save mai ka nia nang lei chan nu hi ka mi ngai na chong takin nia the cripples vela mi te hi chu keima ang de uve ka e jong hian nia tu na in om na hi aral muang ti shero u kan polin zom du chuan kalo soipu yang cheu thingtlang mi hi kan langai manglawa ma se tun la hian puitu kan ma mo thlata engna lam ngei tui zong niang atia in pol chu zom don taila kan poisa nei sa hi kan pek cheu ngai ngem atia ngai nge yang mang thei don chuang heklo cheu police le bank ka thokten in poisa number an shevek dona chu wang chuan rampo na kan thon chwa angai don ani fagina chuan atia nowa chuan ani hlolam te hi atia mi pa ngai khosak anga khosak ani mai chenna cho zuk le muam zu chung te chu a thlon ani anga in hlo chwa zat ve zelin changang fakina chuan atia nowa chuan thil ol sam de watanga burtan ka du hlom lem lo se atia ani mi va chui lamte a chango tang ma se hlo a tha om lo e ani peter lamte anip te an thil a valak sakte an thil bom chu saka mun birula matlan pui te te achi mai the ani nowa chuan a boi thak lai ber tur chu an chenga an awanga mi an pung loi siang thil dang enge ti chiang atia fakina chuan nowa khupa ben thak thak pa in ka sha e no panglam achiang an nu ten poisa ken tirin thil lei turin an tir thina iti tur chu an poisa chu saka nam thluka kalsan de ani mai atia nowa chuan ati chi kher mai a engti khuna nge I thian te chu karon muang atia naktuk dar soma chuta chuan kanin mude don nia fagina chuan atia dojara anman atuk zandar soma chuan nowa le charlotte te chuan the three cripples bar hnunga pindan te takte chu an pana anvalu chuan fagina chau hi alo oma nowa chuan nangma hi emni kan hmu tur chu I thian te chu an tel le si lo emni ni zana kan soi angkha ani do ni mukati a atia fakina chuan nui so deuh tak hian mitin hi mani thian kan ni mai lom heta hian pum khat kan ni ti in shereng tur ani pakhat a che swal chuan kan vai in min man mayang boina hi chu kan nga sa viawnia nimin khan kan champa do jara kan nau te zinga a thaber te zinga mi chu an mana silver bomb te tak te wang mai le ngalin mole atia Charlie Bates aron luta angui bur maya dodger tan chuan ti the om to lawang bom nei tu pa khan a hre chiang sia vo in hian a chung thu an ngai to adon le ngal bom te takte lu lo de ruka talboi ai chuan a ai lu jok dai te kha ruk tur ania tuna chuan a thiam na zong zong te kha kan chan kum kho to don ta ni hi atia fakina chuan nowa ne na hele min pui theina hun tha ita na in hong ta ro rel na muna chuan keile pe chate chu kan lan ve thiang don lova nang chu tu man an she ve lo chea thumna pa ngai ha a ikal chuan keini ne na in zom na nei ini ti tu man an she lawang atia nowa chuan mai theile atia be cha chuan thinrim deuh hian enga ta na tangkai tur ngei ni na thok lova thil tui tak tak e chawem ni tum alo tia atopa chuan nowa chuan vakal chu arem ti ta a
Fagina chuan mipa ngai tak angin a cheya thomno a hak tira thingtlang pa naran ang mein alanga a hok tak wanga rorel na in awak lut satle angin alang theidon ani Bates sa chuan Dodger a pian hmangte chu a hrila ti chuan rorel na in thlengin a vatha a kutthler top le rim chetaka rorel na in zau tak mitam tak lo omna chunga chuan nowa chu a lut ve ta a an mi man chu do san chunga an lo din tira thushe tu chu pindan lai chhuat zola a din na a oma rorel tu chu dinglam kila dokan kilin a oma Clark chuan an mi man pa chanchin le a thil ti swal chungchang ziak chu a ron chiar chhuaka chumi nuwa chuan Dodger chu an ron hruai chhuaka a thin rim mel khop mai zelen ga ni lovem ni sa pachal ka ni ve hi o ati tun tu na tang veng tu chuan ngoi chip cham la ni mai kan la shadon alom ati a rorel tu chuan enge an pu na che hi ati a mi ipte a thil la ruwa min pu ka pu khonge thu shatu te police le pa upato lam hi an ron langa rorel tu chuan tlangwal enge soi turi nei ti in Dodger chu azota he thu loi lo hi ka soi po ka soi chin pe vel la ve a ka ukile ro chuan soi turanga ngutang he tianga min tia wang hian in la she khopang ati tun tu na rorel tu chuan shwai bo ula tan ina kal nan ro u ati a Dodger chu anuk dor dora anila tong chetakin a ribor bor boka an kalpui ta a chuta athil mu te chu nowa chuan kim chang takin Fagina le Bates sete nena a shil chhong veka Paul zinga inrin lelna cholni tlai pumin Sykes le Fagina te chuan an thil ti tum dan chanchin chu an soi dun molmola Nancy chuan alo ngai thlave renga zandar som pakhat alo ria Nancy chuan alukhum ala a Rosemary mutuma kalchwa atuma Fagina chuan Sykes nena hetiang zan tlai to lengal engti tura kalchwa tum nge ni ti ina zota Nancy chuan Borok thiang ka vahi blok te ang ati maya Sykes chuan khoya ma ichuak lawang thuro ati tuara Nancy chuan borok thiang hi blok ka du lom min kalti ro ati ve thunga Sykes chuan heta po hian borok tam tok hip tur om tholom ati a abana chela chera apot thua Nancy chu atal ve fiat fiata ma se athla du si lova zanlai dar som pani arik ta ka chuan kalchwa atum zui du tabik lova Sykes chuan Fagina nena kan nulai chu atimak le mai enga tinge pon chwa achak e me mangle ti ina zota Fagina chuan me chia te hi cho takan nya o ani hi chu midang te ain ati akhir zwal ni hi ati maya ina a ho no po chuan Fagina chuan Nancy chu angai to zui neu newa athin ram riau mai te an pol thil ti vela atui the reng reng lo mai te ma nia len chwa fo adu dan te chu angai to a Sykes nena khosak dun hi aning to po ni mai thei Sykes hian anau pan te ta changa enkol lianin fasha ina changa la chhuakin a ompui ania chuti chung chuan ngai zong dang alo nei ru reng po ani thei ti te angai to a Fagina chuan angai zong chu sha chho nge ya du a nowa chu manrua a man aril ruk ta boka zanlaya in mu ruk no pangchung changa khan na thata ki thokani shilling ruk le pens kwa penny chenve I tho masak per ni tangin I hlo chhuak ania o tuna napoimo tak tang ka thotir le don che ni Fagina chuan nowa ne na chuan atia nowa chuan a hlom lo ka be se alo ti a te ulo mai iti tur chu nula pakhat zui ru ka ni mai khoya nge kala tu tinge muwa enge an soi ti shat ka du ani Fagina chuan atia engtiang chi a poimo le hlo tam tur nge iti that fiao chuan pound khat ka peng chenga chu tiang na ol sam lu tu ka tan chuan a hlo chu asang viao ani Fagina chuan atia chunu chu tunge kan jinga mi iring to lo ni mo chan danga char thara tu tinge an ni ka shedu ni tuna the three cripples a oma ama chu ka ko mu don chenia Fagina chuan atia anin ko mu zo nu chuan kartlanin nowa chuan azui ruta a ma se chunu chuan tu ma koma nei si lo cholni zana lo thlenga Nancy chu cripple satang chuan a chhuaka azui ruta a
London Bridge lampanin an kala nowa chuan hlataka tangin a zui ve zela biakin sana chuan zanlai dar a rawn khawng ri a chu vele nula le pa samtuak to hi tolai lir atang hian an rawn chhuaka Nancy chu an pan ngala heta chuan nilave Nancy chuan a tisapa leilon atanga hnuai lampan thlakna raka a chuan a chuka an zui thla a pu brown lo chuan cholni ma sazan khan enga tingei local lo ati a ka local theilo lom Bill Saxon min chel lui tlatani Miss Maylie po hotel ka mu thei chan kha chu muthil na hlo ka intir wang chawani kha atia I hole main lo har manem ai tu man rin po min ring hlelo a that chu Miss Maylie khan I thuruk te min shil chonga ka ring tok chea nang po in min ring ve mi ala ka du ani lausu kan tumber chu hemong sahi a thuruk te min shil tur siam ani mai ma se mong sahi kan mu zo lo emo a thu sha te min shil du lo chuan fagina chu ka kuta I hlan tur ani ang pu brown lo chuan ati a fagina mo ai ka thei lawang ka ti don mi alo enga tinge pu brown lo chuan atia fagina chu aswal viawa keipo ama ang tho chu kania min ti chengai lova chu wang chuan a chat na tur ati hi ka thei bik lawang pu brown lo chuan chu ti ani le mong se chu kan kuta ron dala keinin kan lo boy puyange atita a Nancy chuan mong se chuan midang te hi hek ta sila atia pu brown lo chuan engpo min shil se I chan te chu kan bei lawang Oliver chungchang shat chau hi ani kan du ni ama kan shat thei dan tur min shil thengem atia Nancy chuan thei a mong se chu pasang chak tak ani a asam le mit chu adum ani a kumsom ni pariat mi vel chawani a ma se amai chu atar melin abum rawa phungzol nei ani a chu wan chuan a hmui a pet tuk chur fawa a hmuya chuan a se na ha thla po alang kwau thin hliam atwar reng ani mai korfal lian tak a nuk renga angong in en chuan angonga chuan kangser ang tak sen lian pui in mu ang pu brown lo le rose te chu an chim deuh sung sunga Nancy chuan mong sa chu in she thei to mai ngem ati a pu brown lo chuan she thei to mai thei soizom zel ro ati a khwal buk pakhat the three cripples an tia a hun tam bera manga chuta chuan in mu thei mayang Nancy chuan ati a pu brown lo chuan min puina sa le mai kan lom tak zetani enge kan ti let sak ve theyang che ati a Nancy chuan engma min ti sak the om lawang be se na nei to lo mishing gani hi ati a in su chai chaya iril ru il siam du theya mun him kan mu sak theyang che England ram chung emo rampo na emo po ni se iko sak theina kan ngai to sak theyang che fagina le midang mu phak lova kan dang che tuna kan rual hian local ve mai ro hunila nei la hian local te che ati a kapu ingil nei na wangin kalom khop mai kanun lui thalo tak chuan min phar bet thlat to a hole maila ka kalsan thei to si lawani hi ka omlo ti an shat chwa ma in ka hole wat so ka nge mangtha ule ati a Nancy chuan leilon chu akal sana pu brown lo le rose te chu tolai lera chuan an lona Noah Claypole po a biruk na hmun atangin aron chuak ve chem chema tuma hmu tur anom to lo ti a chian nuwa kongpuya alo kala kothlera kal zelin fagina in lam apan wangwanga